Eng harsatna leh manganna pawh lo thleng sela, kan Pathian hi kan hriat chian chuanin zawp ang khan kan vui lo vang a, Pathian hnenah lawmthu kan hrilh thei zawk ang. Harsatna leh manganna kan hnenah lo thleng mah sela, zawp ang a vui ngai lo, Pathian hnenah kan Pathian chu fakin awm rawh se. Lei leh van engkim siamtu tun hunah hian Jopa lehkhabu atangin Pathian thu zir ho leh ila kan ti a. Pathian thu Jopa lehkhabu Jopa ziak chhiarin i lo ngaithla ang u. Jopa bung khat Jopa bung khat chang nga atang hian kan chhiar ang e. Tin chutia an ruai chheh te an zawh hnu chuan Jopa chuan anmahni a ko va, a thian hlawm a, zing takah a tho va, an zam hming kimin halral inthawi a hlan a. Jopa chuan, Ka fapa te hian thil an tisualin Pathian an lo sawi chhia a ni mahna, a ti a ni. Jopa chuan hetiang hian a ti ziah thin a ni. Tawngtaina tawi nei ang, Lalpa mi hmangaihtu duh tak van a mi. Jopa chanchin atanga kan zir tur hi lo ngaithlatu ten, ka thalaipui ten, nu leh pa ten kan nunah kan lo seng luh ve a, zawp anga mi rinawm leh mi taima nangmah tih mi i thu zawm mi ang kan nih ve theihna tur tana he thuchah tawi te kan nun puan tur hi mal rawn sawm ang che. Isua hming i hnenah lawm che chuan ka rawn dil e. Amen. Le Jopa hi kan hriat angin Us Us rama mi pakhat tih a ni a. Bungkhat chang khata kan chhia chuanin mi tha famkim mi ngil nei tak Pathian ṭih mi thil tha lo laka insum thei mi a ni a ti a ni. Tin fapa pasarih a nei a, tin fanu pathum a nei bawk a. Tichuan a neih nun zia chu tihian a lo sawi a, Beram sang sarih a nei a, sanghawng sei sang thum a nei a, bawng patuak zanga, sabengtung pui zanga leh chhiahhlawh tam tak a nei a. Tichuan chumi khawchhak fate zingah chuan mi ropui a ni a, a ti a ni. Jopa umm ziakah hemi kan chhiar chuan. Tichuanin kan chhiar thlak zel chuan kan hmu a, Jopa chu tuna kan chhiar tak kan chai nghahna atana kan chhiar ang khanin Jopa chuan a fapa te chu a tih thin chu a fanu pathum leh a fapa pasarih te chu khawi lo an kal hianin an rawn haw ve leh hianin a lo thian fai thin a, inthawina a lo hlan sak thin a ni an an fa a fate kim khan a fa sawmte kim khan inthawina a hlan dial dial thin a. Thil dang ni lovin Jopa chuan thil an tisual a, vawinia thil an lo ru a, vawiinah thil an lo tisual a, midang pawhin lo sawi a chuvang chuan inthawina hlan sak an ngai a ni. Tih thianghlim an ngai a ni ti lovin an lo tisual a ni mahna tiin Jopa chuanin inthawina kha a hlan sak thin a ni. Le Jopa anga mingil nei Jopa anga mingil nei leh thianghlim leh tha hi kan nih ve a ngai a ni. Tichuan han en thla zel ila, kan hriat chu bungkhal chang ruk atanga kan hmuh chu Pathian fapa te Lalpa hma inhlan ni lo awm ve a, Setana pawh an zingah a tel ve a ti a ni. Tichuan Setana Pathian chuan a chhuang em em a Jopa chu chutia Lal Pathian mite Pathian fate hmuhkhawmna nia Setana lo tel ve hnenah chuan khawi tanga lo kal ngei ni tih zawhna te an zawt a, an inchhan hnuah chuanin Pathian chuan ka chhia hlawh zawpa hi ngaihtuah a ngai em? Lei chungah hian amah anga tha famkim mingil Pathian hrih mi thil tha laka insum thei mi tumah an awm lo sin tih khan inchhuang takin Setana hnenah khan a sawi a ni. Tichuan Setana lah chuanin a intik lai mah tlawm tum ngai reng reng lo chuan ti hian a lo chhang let ve a. Jopa chuan chhan awm lovin a ṭih che em ni? tiin zawhna a lo chhang let ve a nih chu. A awmzia chuanin thil neih tha tinreng engkim mai thi tinrengin i vur a, chuvanga nangmah sawi mawi a fak mai che ni tih kha Setana chhanna a ni. Maw a tawng ta a tawng a ngo ngo chuan a rawn sawi lo na chungin. Tichuan Pathian chuan e chutiang a ni lo ve, chutiang ka pek a ka vur vang a ni lo, i fiah thei ang. A lo ti ta nih chu. Bungkhat changkua i lo chhiar teh ang. Tichuan Setana chuan Lalpa chu a chhang a hnenah, Jopa chuan chhan awm lovin a ṭih che em ni? a ti a. Setana chuan, Tichuan Lalpa chuan amah chu a a in nen, a neih zawng zawng nen kil tinah i hung vel a ni lawm ni? la ti zel a Setana chuan. Tichuan, tin chu mai piah lamah a kut hnathawh mal i sawm a, he ramah hian a lo nei nung sawt em em a tin a ni. Tichuan Setana chuan ti hian a ti leh a, Tunah hian i kut thawh la, a neih zawng zawng hi han khawih sak teh, i hmai chhan ngeiah a sawi chhe mai ang che, tiin a hrilh a chhang let a ni chu Pathian chu. Tichuan Pathian chuanin engtinge tih Setana hnenah chuanin, Ngai rawh a neih zawng zawng chu i kutah awm e, amah tak erawh chu khawih suh ang che, tiin Pathian leh Setana chu an inthen ta a ni. Tichuan kan hriat dan danin Setana Setana chu lei a chhuk thla a, Jopa chu an han khawih tan ta le. An han khawih tan ta a, Jopa chungah chuan an tuan ta a. Jopa bungkal chang 13 ah kan chhiah tanga kan chhiah chuan kan hmuh chu a fanu a fa ten a u ber inah chuan ei a uain an in lai chuanin Jopa hnenah chuan zual ko chu a rawn tlan ta vang vang mai a, a rawn tlan ta vang vang mai a. Ti hian a rawn sawi a, bawngpa te chuan lei an hrut lai a, sabengtung te an kiang an tat an tlat laiin Seba miten an rawn bei a, an la a, chhiahhlawh te chu khan dahin an that vek a, keimah chauh hi hrilh tur che in ka lo chhuak a ni, a rawn ti ta a nih chu. Chu chu Setanan a khawihna hmasa ber a ni. Tichuan le a la sawi lai mek chuan a chil thli pawh a ro hman lovang, maw a chil per pawh a ro hman lovang ti zawk teh ang. A midang va a midang chu rawn tlan leh a chhiarhlawh te chu rawn tlan leh a tiin a rawn ti leh a van atangin Pathian mei lo tla a beram te leh chhiarhlawh te chu a kang a a ti ral vek mai a keimah chauh hrilh tur che ka lo chhuak a ni a rawn ti leh a nih chu tin chumi a sawi lai mek chuan sawi tak ang a chil per pawlh a ro fel hman lovang hahhlawp hah taka a pu Jopa hnena chhiahhlawhin a hrilh lai mek chuan chhiahhlawh dang chu a rawn tlan ve leh a ti hian a rawn ti leh a a kaldai ho pawl thumah an insiam a sanghawng sei te chu an rawn be an rawn la vek a ni umm chhiahhlawh te pawh chu an that vek a keimah chauh i hrilh tur chuan ka pu ka rawn tlan chhuak thei hram a ni a rawn ti ta a nih chu. Le pai vawi thum a rawn rinawn ta awn awn mai. Tichuan le a vawi lihna atan a la sawi lai mek chuan ti leh ang. Bible ah nge kan hmuh le? Midang lo tlan leh a, an rawn tlan leh a rawn tlan leh a tunah chuan le Job-a thin ti thawng dawttu thil rawn thleng a rawn thleng ta thil a rawn thleng ta tih an rawn sawi ta. I fanu leh i fapa ten an u ber ina chaw an ei a, uaiin an inlaiin ngai teh thlaler atangin thilpui a lo thawk a. Tichuan tlangval ho te chu a delh a, an thi ta vek a, keimah chauh i hrilh tur tein ka rawn chhuak ta a ni ta a nih chu. Nu leh pa te. In neih ro sum in thil neih te khatiang khan a rawn chan ta duai duaiin chu mai piah lamah i neih hlut ber i fapa te i fanu te maw kha han chan ve ta la engtin nge awm ang. Pathian an chhuai loh hialin emaw i thi dang hial ang em? Tichuan eng nge lo thleng ta le Jopa chungah chuan Jopa chu a tho va A puan chu pawt thler a, kawr te chu pawt thler a Jopa chuan. Tichuan ti hian a sawi ta a nih chu. A lu te ziat kawlh a, tichuan a tlu a, leiah chuan a bawk khup khawp a, Pathian hnenah a au a, Pathian a biah a, Pathian hnenah chuan tap chungin ti hian a ti a, Ka nu pum chhung atangin saruakin ka lo chhuak a, saruak vekin ka kil leh dawn a nih hi. Lalpan a pe a, Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, tih dah a nih chu. Amen, a van ropui tak em tirh u. Tihian la sawi chhun zem a, kan Bible chuan kan la sawi a la sawi chhun zawm zel a, heng zawng zawngah hian Jopa chu a sual lo va, Pathian chu a mawhchhiat hek lo. Kan chungah harsatna a lo thleng a, Mang anna eng emaw lo thleng a keini chuan Pathian kan mawh a, engati em em bik nge kan ti a, kan fapa pakhat kan chan a, kan fanu pakhat kan chan a, kan ram te emaw kan thil neih eng te emaw kan chan a, engati em em bik nge ka chungah hetiang hi lo thlen kan ti thin a ni. Jopa chu a neih zawng zawng, a ran zawng zawng, a fate, fa hmeltha em em hausakna zawng zawng a in a. Khang zawng zawng kha thaw leh khatah ni khatah han darkar rei lo te ah khan Setanan a an ti lak sak vek mai nih kha. Kan Bible chuan Jopa chuan hetah hianin pakhat mah vui vaina a nei lo a, Pathian a mawhchhiat lo a, Pathian hnenah lawmthu a sawi zawk a, ka nu pum chhung atangin saruakin ka lo chhuak a, saruak vekin ka pa hnenah ka kir leh dawn a nih hi a ti ta a nih chu. Amen, a van ropui tak em. Hetiang nun hi kan nei ve thei ngem? Nu leh pa te hetiang nun te, ka thalai pui te hetiang nun hi kan nei ve thei ngem? Le, a la tawp mai lo. Joba bung hnih kan chhiar chuan Setanan chuan a duh tawk mai lo. Chutia a neih zawng zawng a fate, a ran te leh a thil neih zawng zawng te, a ei leh in a zawng zawng a laksak vek tawh hnuah chuan Setana chuan la duh tawk mai lo va. Umm, tichuan Bung hnih kan en chuan Pathian fa pate lal hma in la ni chu lo awm leh a. Tichuan Setana chuanin chutianga a Jopan a lak Jopa a laksak vek hnu pawha Jopan a la sawi chhiat lo va, Pathian a han chhiat la lo lo chu a lung a thin kha rim em em e. Chuvang chuanin Pathian hnenah khan a han kal leh a, tihan Pathian nen a inkawm leh a. Lalpa chuanin Setana hnenah chuan tihian a hrilh leh a. Khawi lam atanga lo kal ngei ni tih a Setana chuan a chhang a, Le ka va ka va ka va a venna atang leh ka chhuak ka chhohna atangin ka rawn kal a ni a ti leh a. Tin, Pathian vek chuanin Setana hnenah chuanin, Ka chhiat lo zawk hi ngaihtuah ngai em? Amah anga mi famki mi ngilna hi Pathian tih mi, thil tha lo laka insum mi, mi ngil nei hi tumah leh hian a awm lo sin a ti leh a. Tichuan Setana vek chuan chhan awm lovin, Chhan awm lo a mi tih chhiat thil chung pawhin a ngai reng a la ni. Chhan awm lovin hetiang hi a ti dawn em ni? A la ti leh fo a nih chu. Tin chu mai piah lamah Setana chuan vun aia vun tih a ni a, miin a neih zawng zawng a nun atana pe phal ang chu. Tunah a kut tunah i kut thawh lah a ruh leh a tisa ngei khawihsak ve tawh teh le. Fa te chu a lo nei a, a fa te chu chan a ran te chu chan a ni mahna le. Mahse vun aia vun tih ang deuhin amah khu a zu khawih chin teh, amah khu tina ang chin ang hmiang. A sawi chhe tawh tak tak ang che tiin Setana chuan Pathian chu cho let ta neih chu. Tichuan le Pathian chu a tlawm duh bik mai lo. Jopa a chhuan em em chu Setana hnenah chuanin, Umm, i kutah a awm e, a nunna erawh chu zuah la, a taksa engkim ei duh duh dan i ti thei e, a ti ta a nih chu. Tichuan Setana chu hlim em em mai, Umm, tunah chuan ka chak tawh dawn e, Jopa hian Pathian chu sawi tha tawh em em ang, vawikhat mah Pathian hian inchhuang takin ka bulah Jopa khu i ngaihtuah ngai em a ti tawh lovang, tiin a chhuk ta a, Jopa chu a zu khawi ta a, enge lo thleng le? Tichuan Setana chu Lalpa hma tah chu chhuak a, Jopa chu a ke phah hnuai atanga a lu thlengin panchhia ve tir a, a inhiah nan lam pel a vut zingah a thu a. Tichuan a nupui chuan a ngai ngawi rengin em ni awk awm dawn ni a tih hial khawpin Jopa chu natna in panchhe bawm khatin a awm ta a nih chu. A tawrhna kha na lutuk a, a hrehawm lutuk a ti teh ang maw? A nupui pawh khan a lo tuarpui ni ang maw? A hmangaih a nupui nitin zantin a bul awm thin kha ni vangin a lo tawrhpui lo hriatthiampui a ni ang. A nupui chuan ti hian a ti a, Ngawi ringin awm dawn em ni Jopa? Heng zawng zawng hi Pathian i ṭih ve em em che khan a tihsak vek che nih hi, nangmah thlen tir a nih hi. A hmangaih loh tawp che ni hi i lo ṭih ve em em a, i lo fak ve em em a. A hmangaih loh tawp che ni hi Pathian hian heng zawng zawng hi chungah thlen tiang ta che, i fate zawng zawng mahni an thi vek a, i ran zawng zawng mahni an thi vek a, tunah hei a tih thih leh che chum nih hi a tum a nih hi ti ta nih chu nupui chuan a lo thinrim a ni maw? Mahse Jopa chuan engtinge chhan? Nang hmeichhia, nang hmeichhe tawngin i tawng mai ni ngawi mai mai rawh. Pathian hnen ata thil tha kan hmu a, engtin maw? Pathian hnen ata thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lovang em ni? Heng zawng zawng hian Jopa chuan thu sual a sawi lo a ti leh a nih chu vawi hnihna atan pawn. Engtin maw? Pathian hnen atangin thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu ve dawn lawm ni tiin Jopa chuan Pathian chu fak a nih chu, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan chungah harsatna a lo thleng a, manganna a lo thleng a. Mi a keini chuan Pathian kan mawhphuh mai thin a Jopa chuan Pathian hnena chuan thil tha tinreng mai kan hmu a, kan hlawh chhuah theih ni miah lo hriselna tha te kan hmu engkim mai tlachham lo Pathianin min siam a, thil tha lo pawh kan thleng ve tur a ni reng dawn lawm ni tiin Jopa chuan a nupui chu chhang a nih chu a van ropui teh lul em. Jopa pa nat tur zia kha ka ngaihtuah a, hei keipawh hi ah helai Andhra Pradesh ka chhuk thlak tan tirh khan hostel ah ka hostel ah kan lut a hostel a ka luh hnu rei lo te ah khan helaiah hianin ah ring uam an tih kha a rawn awm ve tan a nih chu tun hma chuan ring uam hi ka hre ngai lo va heta ka chhuk thlak hnuah ring uam hi eng nge ni tih hi ka hre ve chiah a chumi tirh pawh chuan ka hre lo a lai hianin tak te ila rawn bial ker mai a ah ka thianpa ka thian kawm ngei em em chuan a mate khalai kha mi kha ring uam a nih kha a ti nih chu a eng nge ni ring uam pawh ka la hre chhung lo va ih ka ngaihven lem lo a ni kha chuan lo hre tawh a a lo veih hrep tawh kha a ni tichuan le a thak si a nawh lung te khan tikhanin a nawh fe te khan ka nawt thin a ka nawt thin a a rawn dar a rawn pung zel a rawn pung zel a rawn pung zel a le a nakin hnu fe ah phei chuanin a ring uam eng nge ni tih a kan youtube ah te ah google ah te kan en hnu a kan hriat fiah hnu meuh chuanin helai pumpui ka tak ban pumpui hi a lo khat vek tawh a nih chu. Tin chu mai piah lamah a ni zel a kal zel a kal zel a ka taksa ka hnung zangah te ka kapah te hetah ka chawn thla zawng zawngah te hian a awm vek mai a ah ka kapah te ka mawng tamah zawng zawng te nen hianin a awm khat vek mai a. Hei tunah hian kum thum dawn ka awm ta helai hmunah hian hostel ah mahni deuh mai khanin mahni deuh lawk maw ah thla liam ta deuh mai khan a reh ve chauh a ni. Mahse tunah pawh a treatment ah a course kha a damdawi hi ka la hnawih reng a ni. Chutiang khawp chuanin ka tuar ve a ka taksa khan ring uam kha a awm tam a hreawm kha ka ti ve a ni. A chang phei chuanin ka hmaiah te rawn awm tel a hetiang a rawn bial kual a ka hmaiah te hian lehlam leh vei lamah te ka beng te hi ah a rawn sen a a rawn pan a tiang khan a rawn awm a tui hluam hluam zel a tikhanin ah nun kha ti hrehawm em em ve a ni. Chutiang chuanin ah zawp ang em em khan pan siam in bawm vek lo mahsela ka taksa hmun ah hrang hrang a han awm ve takah kha chuanin ah ka ngaihtuah thin a zawpa tawrh tur kha khami hun lai khanin ka vei tak tak na pum ah ka neih lai khan zawpa tawrh tur te kha ka ngaihtuah thin a a van hrehawm dawn teh lul em ka ti thin a ni. Le chu mai a ni lo zawpa kha bung hnih chang sawh pakhat atang kan en chuanin a thiante pathum chuan chung a tawrhna leh hrehawmna chu en an hriatin tlang kar atang an lo hriatin maw ah a thiante pathum Elifaza te, Temani mi leh Bildada te leh Suhimi, Bildada, Suhimi leh Zofara, maw Elifaza te, Elifaza, Bildada leh Zofara an thian pathum ami chuanin Zopa chu an rawn kan dawn ta nih chu. Tichuan an rawn kal a le an inah an thleng dawn tawh hnai a, Zopa an hmuh theih ti mai a, Zopa kha pawnah lo thu a ni mai ana le. Khami kha sawtah hla tak atanga a hmuh theih veih ve atanga Zopa an rawn hmuh khan ti teh ang. A tih chuan Jopa a ni tih kha an hre lo hial a ni. Tih hian kan Bible chuan a sawi a. Jopa bung hnih chang sawm pahniha hla deuh atang an en chuan an hre lo va, an rawl an chhuah a, an tap a, an puan te an pawt thler a, an lu chungah vaivut an vawrh a, tichuan ni sarih leh zan sarih leiah an thutpui a, tumah in a hnenah thu kam khat mah an sawi lo a, natna chu na em in an hria a ni, a natna chu na em in an hriatpui a ni. A rap thlak tawh rawh mahni thian tha kan best friend ten min an hre lo dawn ta sela an ngaihtuah teh u i best friend kha an hre lo ta che sela chutiang khawp a natna leh hrehawmna chu nangmah ah thleng sela a rap thlak tur zia chu Jopa chan kha in hrethiam mai ang le tichuan hun a kal zel a kal zel a Ni sarih chu ngawi rengin an thu engmah an sawi thei lo a thiante khan an tawrh pui lutuk a, hrehawm an tih pui lutuk a. Mahsela intifing tak tak a nih vang khan khang natna thleng kha a hrethiam si lo khan Jopa khan Pathian a ṭih lo va, Pathian thu a awih loh vang a rawn thleng emaw tih khan a han zilh vel a. Mahse he Bible kan chhiar zel kan chhiar zel chuanin Jopa neh chung a thiante pathum chu. An inhnial bap bap a, inhnial bap bap a, a tawpah chuanin Pathianin a thiante ka hau va, heng zawng zawng hi Jopan min tih reh theih, Jopan min kalsan vang leh Jopan min hmangaih lo vang leh Jopan ka duh loh zawnga awm avanga thleng a ni lo a ni tih khan a thiante pathum chu hau va, a thiante pathum hnenah chuan thupa te chawi a, inthawina te hlan turin a hrilh a, tichuanin a thiante nen chuan an awm a ni tih Bible-ah kan hmu a ni. Le he Jopa chanchin atang hianin khatiang ka rawn sawi duah hnuah khanin thil pahnih khat kan zir chhuah tur a duh ka nei a, pakhatnaah chuanin nu leh pa te tan a zir chhuah tur a ni a, tin a pahnihnaah chuan mitin te tana kan zir chhuah tur a ni dawn a ni. Pakhatnaah chuan eng nge kan tih chuan Jopa bung khat chang li atanga chang nga atanga chang ruk kan chhiar chuan eng nge kan hmuh kha inchhiar nawn leh lawk teh ang. Tin, chutia an ruai chhe te an zawh hnu chuan Jopa chuan anmahni chu a ko va, a thian hlawm a, zing takah tho va an zam hming kimin hal ral in thawi hlan a. Jopa chuan ka fate hian thil an lo ti sualin Pathian an lo sawi chhia a, a ti lo. Amah na chuvang chuanin kan thian ange tiin inthawina ka hlan sak thin a ni. Hetang hian nu leh pa ten kan zir tur tlem a awm a, insawi teh ang. Le, fa te kan nei a, fa hmel tha tak tak Pathianin ro chuan Pathianin min pe a, a hmel pa min pe a, kan fa te kan enkawl danah hianin kan in en chiah fiah hi a ngai hlein ka hria. Thenkhat chu nu leh pa sual tak tak fa fel deuh deuh nen an awm a, tin nu leh pa fa ah fel tak tak pastor fate mahse pastor fate sual em em te an awm ve bawk a eng pawh ni sela khang ka ka sawi tum ber a ni lo ka sawi tum ber ang chu nu leh pa ten fate kan neih hian kan fate hi kan enkawl tha tur a ni a kan fate hi kan hmangaih ringawt anga kan hmangaih satliah an duh zawng ringawt kan pek hi hmangaih a enkawl tha tihna a ni lova. Kan enkawl thatna kha engkimah a lang thin tur a ni. Zopa khan a fate kha thil a lo tisual a, chuvang chuan kan thian ange, inthawina kan hlansak ange ti lova, thil a lo tisual a ni mahna tiin Zopa khan inthawina a hlansak thin a nih kha. Tunlai nu leh pa tam tak chu a zanah pawh an fate khawiah nge an awm a, an lo rui bo mai mai a, an lo addict a, khawilai emaw an lo OD emaw tih pawh hre lovin khawnge an awm, an fate pawh an awm tih pawh hre lovin tui takin an mu bawrh bawrh thei a, zing an tho a, an hna an thawk a, office an kal thei a, a rapthlak a ni. Aizawl khawpuiah thalai a hei hi tu fa nge tih hriat loh te ah tam tak an va nasa em em mai a. Chulai kar an nu leh pa te chu inah thlamuang takin an la awm theih te hi a rapthlak ka ti a ni. Zopa nun atang hian nu leh pa ten zir tur kan nei a ni. Nu leh pa ten zir tur in nei a ni. Zopa chuan thil an lo tisual mahna tiin an tihsual pawh awm lovin Pathian hnenah khan a hlan thin a nih chu. Keini chu thil an lo tihsual pawn ngaiah kan nei a, thil an lo tisual lo nih pawn ngaiah kan neih tho a chungte pawh chu ni sela Kan fate kan rul a rawn neih mai mai thin a, in enfiah kan ngai em em mai a ni. Khawi laiah nge an awm pawh kan hre lo va, maw sikul ang kal a lo haw a, tin inkhawm ni lo ni a, Sunday ni lo ni a, Sabbath ni te pawh lo ni a, chung ni ah chuan kan an fate kha inkhawm em pawh an hre lo va, Sunday sikul ang kai em, Sabbath sikul ang kai em pawh an hre lo va, maw GKMP a inhmang em, maw KTP a inhmang em pawh kan hre lo va. Inah kan awm der a, der a mahni hi kan inchei hlawr hlawr a kan mawi em em a tunlai nu leh pa te fa te hnawk te kan ti tawh zawk thin a. An mamawh kan pe a, pawisa an mamawh kan pe a, an thil leina tur kan pe kan duh tawk ringawt a, chuvang chu ni kan fa te kha kan sum pek ah khan insum pek atang khan enge an lei eng atang nge an hman tih kha i ngaihtuah pui tawh lovangin drugs addict te thil sual tam tak tih pahna te lo awm ta a nih chu. Tin phone tha pui pui te pawh in lei sak a, kan lei sak a, an lei sak a, chung te pawh chu eng atang nge an hman tih kan va thui pui tawh lo va, sual rawngbawlna atan an hman phah thin a ni. Kan hman phah thin a ni in fate hian. Chuvang chuan nu leh pa te u ka ngeina che u. In fate hi khawiah nge kan awm a, in fate hi khawiah nge awmna tur hmun an awm em? Inkhawmna hmunah, inkhawm hunah inkhawmna tur hmun an awm em? Sikul kal hunah sikul kalna tur hmun an awm em? An ei chawi hunah ei hun an rawn ei em? Mut hun an mu em, tho hun an tho em, kan fate in mu tha em, an dam a tha em tih hi kan ngaihtuah thin tur, in ngaihtuah thin tur a ni. Zopa chuan a fate kha an tisualin, an lo tifelin, a lo tipalh a ni mahna tih khan Pathian nen a hlan thin a ni. Nu leh pa tam tak te fa fel neih kan duh a, mahse kan fate fel chu kan duh mahse an fel theihna turin engmah tih thiam nei lo te kan awm a ni. Tin a tleirawl tam tak te pawh tu te pawh ni sela fa an nei a an fa te enkawl leh nasa hre lo te enkawl dan thiam lo te pawh an awm a ni. Chuan chuan Pathian hnenah hian ka inhlan thar tur a ni. Ka inhlan kan hlan anga kan fa te tin chu mai piah lama khawngaih an awm tih hi kan hriatpui thin tur a ni. An fate zanah dar kua lo haw lo, dar sawmah lo haw lo, nu leh pa tam tak chu lo mu de lo mu bawrh bawrh thei fate khawiah nge lo en tinge lo haw lo haw em tih pawh ngaihtuah lem lo mu bawrh bawrh thei hi an tam em em mai ni. Maw chu nu leh pa tam tak chu chutiang chu ni chuang lo a, an fate an lo nghak a, bawihte i lo thleng har em, a lo thleng dawn tawh em tih te khan lo ngaihtuah a tikhan an lo a nghak thin a nu leh pa tam tak chu. Mahse nu leh pa tam tak chu kan fate hian hei dik ami khawnge an hur bo emaw a khawiah nge an len bo tih pawh ngaihtuah lo, khawnge an awm tih pawh hre lo maw? Zan hi thum pawh lo haw sel a lo haw lo sel a ngaihtuah lem lo nu leh pa hi an tam em em a chuvang chuan Aizawl kawt thler te khi maw? Lirthei te pawh kan leisak a kan fate te erawh min leisak a khawi laiah midang te tan malsawm lo midang te tana bengchheng kan nihna te a tam em em a. I a internet ah hian han en ila Aizawl khaw chung hian en ila bike chak deuh deuh a zan lai tlan ri vak vak te a chu pawh ni lo zan lai loh pawh chhunah pawh ni se mi han ti palh leh mai te amah mi ti palh lem lo amahni han inti palh a han accident palh te pawh an tam em em mai a ni. Tin Aizawl khaw chung ah internet ah te pawh kan hmu thin a youtube ah te pawh kan en thin a Aizawl khaw chhung ah dung han fan te khian mi tam tak mipa a hmeh pa tleu inzuar an tam thin a inti a ni youtube ah te pawh en tur tam tak a awm le nu leh pa te kan in en an in en fiah a ngai a ni ka pa chuanin ti hian min enkawl sei sei lian a chawlhni ah hian inkhawm lo phal lo va ah. Sermon hun a ni emaw thalai hun a ni emaw maw chawhma inkhawm a ni maw chawhnu inkhawm a ni maw zan inkhawm pawh ni rawh se tawngtai inkhawm zan pawh ni rawh se ka inkhawm loh chuanin ka pa hian a hre chat a a hre ngei ngei a ka inkhawm loh hian min zawt a khawngaih awm tih pah hian ka pa hian min vaw ngei ngei zel ka inkhawm loh chuan. Chuvang chuan inkhawm loh kha ka hlau va, tikhanin ka inkhawm lo ngam lo thin a ni. Chuvang chuan in nu leh pa, in fate kha vuah ula ka ah min vuah ula ka tihna lampang ni lovin mahsela kan fate, in fate hi khawnge kan awm maw? Enge kan tih tih hi ngaihtuah tura in ka duh cheu a ni. Min ngaihtuah turin ka duh cheu a ni. Leh pahnihna chuan Zopa chu mingil nei leh zaidam. Setanan a neih zawng zawng laksak a taksa hial pawh a khawih chhiat sak a. A nupui pawn i Pathian chu sawi chhia la maw thi daih mai rawh ti khawp a ti chung pawn Zopa chuan hmeichhe a tawngin i tawng a ni. Tin chu mei piah lamah Zopa chuanin ka nu pum chhung atangin saruakin ka lo piang a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi tiin Pathian hnenah khanin vuivaina thu a chhak chhuak lo a ni. Tichuan le enge chunga lo thleng ta? Joba chu Pathianin mal a sawm a, a thil neih zawng zawng te chu Pathianin a rul let leh a, a pe let leh vek a. A aia hmeltha leh pian hmuai leh nalhin a fate chu pe leh a. Tin, a thil neih ro te pawh chu a aia nasa in Pathianin a a hlan let leh a tih kan hmu a ni. Inchhiar teh ang. Joba bung 42 ah chuan ti hian kan hmu a. Bung 42 chang sawmah chuan kan hmu a, Lalpa chuan Joba chu a hma neih let hnih a pe leh ta a. Tichuan Beram singkhat, Beram singkhat leh sangli, Sanghawng sei sangruk, Sebawng tuak sangkhat leh Sangaw sabengtungpui sangkhat a nei a, fapa pasarih leh fanu pathum a nei bawk a. Tin, a hmasa ber hmingah chuan Zemami, Zemimai a sa a, pahnihna hmingah chuan Kezia te pathumnaah chuan Keren Hapuki. Tin, ram zawng zawng pawh chu Joba fanu te anga hmeichhe hmel tha an awm lo va, an pa chuan anni chu nuṭa te zingah chuan ro chan tur te chu pe ve hlawm a. Tin, hetih hunah hian Joba chu kum 140 a dam a, a fapa te leh a fapa fapa te chhuan li thlengin a hmu a. Chutichuan Joba chu tar tak khupin a thi ta a. Le. Kan zirtu pahnih nu leh pa te leh thalai te pawn ni sela, kan zavai tan kan zirtu pahnihna chu Job anga mingil nei leh Pathian chih mi ni thei turin Pathian hnenah inhlan thar leh ang u. Eng harsatna leh manganna pawh lo thleng sela, kan Pathian hi kan hriat chian chuanin Job ang khan kan vui lo vang a, Pathian hnenah lawmthu kan hrilh thei zawk ang. Harsatna leh manganna kan hnenah lo thleng mah sela, Job anga vui ngai lo Pathian hnena lawmthu sawi zawk thin nih tum ang u. Harsatna leh lo manganna lo thlen changa vui a vai a, Pathian hnena vui vai a awm ringawt lovin Job anga thinlung thianghlim Lalpan min pe a, a la leh ta. Hrehawmna leh harsatna Lalpan ka tawrh ve hi a phal a ni. Malsawmna tam takin min vur a, heng ka tawrh te hi Lalpan a phal a ni ti thei turin min siam thar ila. Tin nu leh pa te, kan fa te khawiah nge an awm a, kan fa ten kan thil lei sak te, phone kan lei sak te, bike kan lei sak te, thawmhnaw kan lei sak te, midang tan harsatna thlen tirna tan an hmang em? Midang tan harsatna thlen tir tan kan hmang em tih hi in fa te hi min en thin turin in fa te kan hnung hi min zui a, kan hnung a kan thil tih te min chhui a, min hriatsak turin kan sawm bawk cheu a ni. Engpawh ni sela, Pathian ṭih mi thinlung thianghlim zawpa ang nun nei turin Pathianin kan za tan kan thusawi te mal sawm rawh se. Amen.